Min Chubi, Ziaktu, Angel LRF, Chapter 5, Last Chapter, Ngaithla ngu aw. Thaw chhuak ham hamin ṭah loh tum viau mah ila ka u ka khawngaih lutuk chu min ti tawt ve up up a, ka unau nu a ni a, ka lo natpui ve em em a ni. U Alex-a hi ka rin ang a lo ni lo tawp, Amos-a pawh ka hmuh dan a ti dang ve lek lek a, ka inbual fai a, eirawng chu keimahin ka bawl a. Ka nu pawh rilru ha hmel zetin chu ei dawhkanah a thu tawp a, min puih pawh a tum lo. A rilru ha hmel chuan ka rilru a lo ti ha ve em em tawp a, kan nguai dun ngawih ngawih a ni ber. Nu, ka pa in a hre tawh em? tia ka nu ka zawh chuan melh ngai chu melh reng chungin a lu chu a thing a, a hriat ve ngei a ngai si a, a huphurh awm lutuk. Ni danga ka nu au nileng thak thin pawh a ngawi reng a, kan inchhung chu a uap vek ni maiin ka hria. Pian pawh la piang chhuak em lo naute khawngaihthlak hi a lo pian ve hma hauhin duh loh a ni nghal chu a ni si a. Ka u ka lainat rual rualin naute lo piang tur chu ka khawngaih em a, ka ngaihtuah thui duh lo zawk. Ka pa lo haw a, chaw ei siam dawnah Amos-a call ka dawng a, mahse lakna hun a niin ka hriat loh vangin ka phone chu ka switch off daih. Khawngaih u, han au la, Mambawi, ka pa in a tih chuan ka nu nen kan inmelh zeuh a, inchungah chhoin ka u chu ka au a. Ka peih lo ti mahse ka pa chu nangman hrilh la a tha lawm, midang ka atanga hriat chuan a thinrim zual zawk ang tiin ka chhuk pui lui a, a mit a sen ram bawk nen a chap tih chu a hai thei lo. Ka pa in a hmuh chuan a rin ang ngeiin tinge i chap em ni Bawihi a lo ti nghal a, ka u chu a ngawi reng a, ka pa chuan ka nu nen min entawn zak zak a. Enge thleng a? a ti hmuk a, ka nu chu rawn inhnit faiin ka u pawh a mittui chu a rawn dir leh nghal zung zung e. Ka pa pawh en ngam loin hnuai lam chu a en ran a, Enge Bawihi tinge a? ka pa in a tih leh takah chuan ka u chuan Pa rawn ti lawi ratin ka tihpalh a tih zawm zat a. Enge awmzia? Ka pa aw chu a nem tawh lem lo, a dawh theihna a tlem tawh takzet. Pa, tiin ka u chu a ngawi leh vang vang a, ka pa pawn a thusawi tur chu a lo nghak reng. Inhnit leh faiin a hmai chu a tuai puat a. Pa, ka rai a, tiin ka pa chu a melh tak kar a, ka pa chu a ngawi ta reng. A thusawi leh tur kan nghak thap. Rei fe a ngawi hnuah ka u zawk chuan, Pa, a ti chhuak leh sap a, a sawi zo chiah tihah a hmai chu a ri thlawp. Ka nu chu a che that a, keipawh ka phu nasa lutuk. Pa a tiin ka nu chu a tap a, ka u pawh a mittui chu a tla zawih zawih. Ka pa chu thinrim hmai sen vek hian a ding reng a. Min ti zakin min ti mualpho hle a ni tih hria ang che, i fapaina pa nen chuan in inneih ngei ngei a ngai a nia tiin room lamah a kal nghal a, ka u tap khur zawih zawih chu ka nu in a va kai a, a room lamah a chhohpui nghal. Tumah chaw ei peih kan awm tawh dawn lo chiang sa bawk nen chaw ei ka siam fel vek tawh chu ka seng leh vek a, sil tur ho ka sil zawhah ka room ah chhoin khumah ka mu thlawp a, Amos-a chu ka call back nghal. Hello ka tih rualin a rawn thaw chhuak ham ham a, ka tihpalh a rawn tih chuan ti maw ka lo ti vat. Ka u vangin a rawn tih chuan kan ngawi dun vang vang a, U Alex-a vanga Amos ka ngaihdan dang riau chu duh lo viau mah ila eng emaw ni hian min mawlh a, Amos-a pawh hi ka rin ang a nih ka ring thei vak tawh lo. Ka sawipui a, mahse pa ni tur chuan ka la inpeih lo, pasal ni tur pawhin ka la inpeih hrih lo a ti tlat a. Inthlahrun hmel zeta rawn tiin a thaw hawk a, kei chuan engmah ka sawi lo, sawi tur pawh ka hre lo. Ka u in nau a lo pai tawh rau rau a nih chuan eng pawh huam a nei ngam mai tur a nia, U Alex-a chu a ti mak ka ti tak zet. Feli rawn ti hlukin umm ka lo ti tawp, kan inkar hi hlauhthawnna aw nen hian a rawn ti a, inthen mai ang ka tih chuan rang zetin Ti maw? a lo ti hah a, ka ngawi reng e. Kei pawn kha thu kha ka sawi ka ring lo. Rei tak ka lo ngaihzawn nen inzawmna kan siam ve chauh a, ti tawp leh nghal mai atan chuan ka ui ve in har pawh ka ti. Ka hrethiam che, tunai rilru tur pawh ka hrethiam. Mahse midang van chuan kan inkar hi chu chhe suh se rawn tiin a aw ah chuan a hlauthawng tih pawh ka hre thei. Ka mittui chu a rawn tling nghal piau a. Ka u chu ka lo sawipui leh ang, ka nu leh pa te pawn innei se an ti alawm, inngaihtuah fim phawt la kan sawi dun leh dawn nia aw tiin ka tawng leh hun a ngai chang aniang a la dah mai lo. Aw ka tih sep takah chuan a dah a, ka mittui chu ka bekah a dir thla nghal zung zung a, inchung ceiling chu melhin Ka mit ka khap eih lo, Amos-a hi ka duh ngawih ngawih a, rei tak ka duh hnuah kan inngaizawng ve a, mahse hetiang hian thil a thlengin ka ring lo hrim hrim. U Alex-a lah kha ka u hi nei tum lo ropui bawk si a. Ka pa tumah kut la thlak ngai lo, pa Zaidamin ka u kut a thlak a, ka u nun chu a chhe dawn ta vek. U Alex-a hian a rilru a thlak a, Ka u hi a nei a nih ngawt loh chuan Amos nen pawh inzawmna nei rengin awmzia nei dawn lo tih ka hria. Ka u in a hmangaih a chan rualin ka hmangaih chu ka chan ve dawn. Amos-a hi la kawp lui pawh ni ila ka u lakah ka inthiam thei dawn lo. Amah tinatu unaupa ka kawp reng a nih chuan a rilru natna ka thlen ta mai mai dawnin ka hria. Zing ka harh chuan ni zana ka mut ang ang khan ka lo la mu a, zawi zeta tho chhuakin ka intifai a, ka u room lam ka va pan nghal. Tui taka a mu lai chu ka thlir reng a, a chahna tih hriat zetin a bekah leh biangah te chuan mittui luahna hnu te chu a awm a, ka pa benna kha a biang vei lam chu a sen kulh bawk. Lainat zet chuan ka thlir reng a, a blanket sin lai te siam that sakin ka chhuak leh. School kal ka ngaih vangin ka insiam a. Ni danga phur viau thin kha nguai zetin ka insiam a, ka nu tak ngial pawh eirawng bawl tura a lo chhuah loh vangin ka tlai tawh ang reng bawk nen chaw pawh ka ei ta lo. Nizan khan kan ei bawk si lo, ka ril chu a cham ve reng a, ka phone ka charge tur chiah chu Amos-a'n min lo call. Ka lo chhuak aw, i hman tawh em? Ka lak rualin zangkhai vah hian a rawn ti a, Min lo sawm duh suh ka ti hmuk. Ti maw? A lo ti a, thil thleng engmah hre lo ang maia awm vel chu ka tan a ti ni mah se ka ngai thei lo. Amber-in min lo sawm laklawh sia, a rual hian ka kal mai ang tiin dawt ka sawi a, min chhan hmain call chu ka dah hmak a. Amber-i ka call a, a lak theih loh vangin Bena nen an kal tawh a nih ka ring. Pek pek a ka call chuan a lo la hlauh a, min lo sawm tura hrilhin phone chu ka charge a, inhnuaiah ka chhuk leh nghal. Ka nu emaw ka pa emaw tal pawh an lo la tho chhuak lo. Ka pa pawh office ka la ngai sia, an lo thawh hunah an buai lutuk loh nan tiin chaw chhum chu ka lo siam lawk a. Chhuan nghal mai theihin gas ah ka hung a, kawtah pek pek a chu ka nghak a, a lo thlen chuan kan tlan chhuak nghal. I bialpa nen in inti thiam lo em ni? a tih chuan ka ngawi reng a, engmah ka sawi peih rih lo. I mood a fuh vak na nge? tiin bike chu a tlan kawi tir zuk zuk a, kan tlu dawn emaw tiin a kawrah ka lo pawt chul a, a va han aa thei tak. Sawi rawh le, i lungawi loh chhan a tih chuan ka thaw hak a, thil thleng chu ka hrilh thuak thuak a, ka u rai thu ka hrilh chuan mak a ti ve hle a. Kan thian dang te hrilh rih lo tura ka tih chuan a lo rem ti ve mai a, mi hriat vek chi pawh va ni suh. Tan ding lawk teh tiin school thlen hma dawr kawtah ka din tir a, ka ril a cham em vangin chhang leh in tur ka lei a, ei tur a thlawn chu hnial ngai miah lo pek pek ka chu ka lei kep ve bawk a, ka chhungte pawisa ka dil lo bawk nen ka pawisa ka hmang tawp a, dawr kawtah chuan kan ei dun a. I mit a bui teh mai a nia, a sen ram bawk sia, tarmit vuah daih rawh a tih chuan ka nei hleinem ka lo ti a, a bag dap rak rakin tarmit a lo phawrh chhuak hlawl. A bawm atang la chhuakin min vuah tir a, chutih lai tak chuan kan bul deuh lawk a, bike rawn tlanin horn a rawn hmet ri tuar a, ka phu nasa lutuk ka en chian chuan Amos-a a lo nia. Gate chhunga tlan lutin chumi rual chuan Dari kan hre nghal a, bike ah chuang ve vatin gate an khar hmain kan va tlan lut ve a, ka thil ei lai pawh ka la hmuam ṭun mai. Amos-a bike park zo chiah chu kan va nang hman a, en pawh min en loin a kal hmak a, biak ka tum uk nain biak loh chu a ṭha zawkin ka hria. Class lak chhung zawng chuan rilru nuam lo zetin ka awm ve reng a, hrehawm duh tak a ni. Banah chuan Amos-a chu ka hmu tawh lem lo. Pek peka bawkin min thlah haw a, Amos-a ka tih dan chu tha ka ti lo leh hnuhnawh viau nain U Alex-a khan ka u chu lo nei duh lo hlen tak tak ta se, kan inkar chu a chhe dawn tho tho in ka hria. In ka luh chuan a lo reh ruih a, ka pa pawh office a kal lo tih hriat takin pawnah a car ka hmu a, inah lah chuan tumah an awm lo. Ka pa te room ka va pan a, ka lut dawn chiah tihah an thusawi vang chuan ka ding chawt. A fapaina pa berin a duh loh chuan kan mualpho tur ang angin kan mualpho anga ni mai, ka pa chuan a ti hmuk a, ka nu chu a rawn inhnit faih faih a. A pawi em mai, hetianga thlen hi ka ring ngai lo, a ti lawi rat a. Ka fate hi ka lo enkawl tha lo em ni? Ka thiam loh vek a ni. Nun kawng dik lo zirtir tha ilang chuan hetiang mai mai kan ni awm si lo, a tih leh chuan ka inhum ruh nghek a, ka hnuk a ulh nghal teuh bawk. Nu i, i thiam loh engmah awm hleinem. Kan fanu hian a tisual ve zeuh a nih hi, a tana tha tur zawkin Pathianin a ruat a niang e, ka pa chuan a ti dam thluam a. Ka room lamah chhoin ka mittui luang ngiai ngiai chu ka hru tawk a. An thusawi hmang atang kha chuan U Alex-a chuan ka u chu a nei duh lo ni ngeiin a lang. Inbualin ka mu ta daih a. Tlai ei rawngbâwl pawh ka tum lem lo. Ka ngaihtuahna kawmin ka mittui chu a tla reng a, ka inkhawngaih a ni. Amos nen chuan kan rem ve ngai dawn lo tih a chiang viau tawh a, rilru na zetin ka chap khur ta char char a. Ka lo muhil a niang, ka harh chuan chaw ei hun a lo ni der tawh. Muangchanga thoin inhnuaiah ka chhuk a, ka nu inthleng a lo sil zo deuh chiah. Nu, min lo kai tho mai ta che, ka tih chuan, I mutui em a, i u in tur kan pe lawk ange, chaw ei peih si lo, tiin bawnghnute chu inchung lamah a chawi chho a, kei pawh ka chaw ei tur ka insiam a, ka ei hnem pawh ring loin bawlteah tlem ka insiam a, ka room ah ka chho leh nghal. Ka room sofa te ah chuan thu in phone khawih pah chuan ka ei a, kan thian ho group ah chuan thil thlen dan tlangpui a pawi lo tur chin chu ka va sawi ve luam a. Amos nen chuan in inthen tihna maw? Thangkimin a tih chuan ka inngaihtuah rauh rauh a, inthen ang ka tih khan a lo duh lo a nih kha, mahse vawiin ah pek pek ka nen min hmuh dun khan a thinrim hmel ang reng si a, inthen kan ngai dawn tho tho in ka hria, heti tawp hian tawp ila ka na lo zawk ang. Amber-i leh Edwin-a an lo ni tawh a, Edwin-a khan a number kan pekah khan a lo va be tak tak a, an lo ni ve hlawl. Ka lawmpui rual rualin kei leh Amos a tawp dan vang hian ka lawm kim thei lo. Mi rawn be ta miah lo a, zanlai thlengin ka meng a, ka ngai lutuk chuan kan inbiakna hnu vel te chu ka en let a. Kan nih rei loh nen, mahse kan inbiakna chu tam tak a ni. Ka lungte chu a leng rum rum thei a, a kum a kum. Ka duh tawh mipa hi kalsan mai chu ka tan hian a har ve lutuk asin. Mahse a tul si. Inzawmna ka neihpui reng a nih chuan ka u leh a pum chhunga awm naute khawngaihthlak tak te nawltu unaupa a ni bawk si a. Ka u leh ka chhungte rilru chu ka ti na thei lo a ni. Amos-a erawh ka hre lo le, a rilru a na ve tho angem? Min ngai ve tho angem tih te ka ngaihtuah a, mahse a tawpah a rem lo aniang kan hun tawn hian khuanu ruat kan ni lo zia a ti lang a, awm dun tura ruat kan ni ve lo tiin ka inngaihtuah a. Hun a kal zung zung a, Saturday ah Red House picnic an buatsaih ah pawh chuan ka tel ve ta lo. A hnua ka hriat leh danin Amos-a chu lo kal ve a tum ngei a, innghahkhawmna ah pawh a lo kal vek tawh nain a let leh a ni awm e. Ka ngai em a, ka thiante a chanchin ka zawt reng a, school ah class ah ka tawm tlat thin a, devotion kan neihin line call ah kan inhmu fuh zeuh thin tih loh chu kan inhmu khat hle. School lo kal loh chang a nei zeuh zeuh bawk si. Lungleng deuh chuan ka hun ka hmang chho va, ani pawn min rawn be tawh lem lo. A chang leh ka inthiam lo thut thut a, a chang leh Pathian remruat a ni tiin ka inhnem a, ka chap ngun ve viau. Mahse kei aiin ka u hi a la lainat awm fe a, zantin a chap thawm hriat tur a awm a, a rai bawk si. Chaw ei tha thin si lo, rai ve si chu a cher kawk kawk zawk emaw tih mai tur a ni. Kan theih tawpin kan duat a, U Alex-a te chu sawn man an va chhing a, a chhungte chuan innei se an lo ti ve viau aniang. Mahse U Alex-a kha a luhlul em a, an ti lui ta lo. Ka u chu ka lainat em em a, a hmeltha a, a mizia lah a tha nupui tlak tak a ni. U Alex-a chuan a chan ropui tak zet. Hun a kal zel a, thla nga nih meuh chuan Christmas a ni tep tawh a, ka u pawh chaw te heh chho ve zel a, ei tur a ei hnem meuh chuan a chum leh piang tawh a. Nula duhawm tak a ni leh tawh. A naupai pawh a puar ve ak tawh a, a hmelah hlim hmel hmuh tur pawh awm ve leh tawh. Hma lam pan a tum ve hle a, kei leh ka nu te pawn kan theih ang tawk chuan kan duat ve. Bar thla a ni der tawh bawk nen khua chu a lum lem lo hle a, ruah sur deuh reng zel a, tunah pawh chhum a zing pawt chiai a, ruah chu a sur leh ngei dawn a niang. Khua dur mup a, ka room ah muin ka wallpaper chu ka en vang vang a, kan phone thuh ruk min lakpui zan a, Amos-a'n ka kut a vawn lai thla kan lak kha a ni a, duh tawh loh che ka tum a ngaiin ka hria tiin ka phun sap a. Hre ru zetin ka wallpaper chu ka thlak a, a thlalak ka neih ho te ka delete vek bawk a, Instagram a a post ka screenshot ho a ni. Karlia exam kan ṭan dawn a, chumi zawh chuan third term exam a ni leh ang a, chuan class 12 ka ni ve tawh ang. Amos-a pawh college a rap ve tawh ang a, kan inhlat sawt dawn. Lehkha chu ka zir ngawrh ve hle a, mark tha tak hmuh tumin dar hnih dawn dawn te ka zir thleng thin. Ka inhrem ve na a ni pakhat. Exam chhung chuan Amos nen kan thutna classroom a inang dawn a, a tirin huphurh viau mah ila, amah berin min be tawh chuang lo a, melh pawh min melh ngai lo, min ngai ve lo pawh a ni mahna. Min rawn luih nge? Lindai nen khan an rawn kal rual ziah a, banah pawh an inphur dun lai ka hmu thin. Ka rilru na viau mahse ti tawptu zawk ka ni a, kan rem ve dawn chuang lo bawk. Exam te hi a zo hma thei sia, paper a la hnem thin viau thung a, a thiam thei pangai a, a pass leh ngei chu ka ring a. Ka duhsak bawk. Exam kan zo a, Amos-a te erawh an la zo lo. Ngaihtuah loh ka tum pawn a chanchin chu ka thil ngaihven ber a ni reng a, ka ngai tak zet. Hun chu a kal zung zung a, Christmas ni chu kan thian hoin kan hmang a, kum dang ang lo takin Christmas te chu a Christmas lo riau hian ka hria. Eng thil mah han tih phur em em ka nei lo. Edwin-a khan a duh ve thu che a sawi reng sia, tinge i chhan let si lo? Malsawmhluiin Amber-i zawh chuan a lo thaw hak reuh va. Feli leh Amos-a an inthen daih bawk sia, a nuam lo alawm a lo ti a, ka inthiam lo lutuk. Nuam lo ti duh suh, i duh ve em kha, Edwin-a te chu Amber ni rawh u, in nih daih tawh zawk ka lo ring a, ka tih pawn. Ka duh hrih lo, ka hnawl chuang lo a, mahse ka thlen thuipui duh hrih lo. Nangmah ni that hun ka nghak, kan ni zuai a, mahse keimah zawk hian ka tuipui tawh rih lo, a ti deuh tlat. Amos-a nen kan that leh pawh hi ka ring tawh lo asin le. Nangman i bem zawk sia, Thangkimila chuan a lo ti ham ham a, keini pahnih lah kan nui thei lo. Keini ang lo deuhin kan mizia chu a ngawi chawi thar thut a. Ni ngei ngei ang che u, Amos nen te chuan kan inhua pawh a ni lo va ka ti pawn min chhang tawh lovin thil dang a sawi daih. Kum thar erawh chu kan thian ho chu zin kan tum deuh fur a, keini pawh kan chhungin ka nu te khuaah kan zin a, An unau ho chu an rawn zin kim vek. Ka cousin te nen kan han inhmu khawm leh meuh chu kan hlim ve hle a, ka rilru min kaptu theihnghilh thakin kan inkawm khawm a, ka u pawh pumpuar ulin a nui ve huah huah a, hmuh a nuam tak zet. A naupai hi a rih viau ka ring, thla tlem teiah pawh a dul a lian tawh em mai. Ninga chiah kan cham a, ka pa hnaah tihfel loh a neih vangin ni 30 pakhatah kan haw ta a, Kum thar hmang tura kal ve si chu kan hmang hman ta lo zawk a, kan car in kan kal bawk nen car chuan rui a awl sia, ka rui vak ngai lo hlauh zawk a, mahse ka lu chu a hai ve muai muai. Kawng tluan chuan ka earphone vawiin hla ka ngaithla a, Always remember us this way tih hla Lady Gaga sak chu ka ngaithla a. Nunhlui hmanni lawka mi ni si chu ka chhui kir a, ka ta tur ni lo, ka tana khuanu ruat ni lo ka hmangaih tlat chu khuanu ka dem dawn dawn a. Lungleng takin kan awm dun tawh dan tlem teh teh ka ngaihtuah let a, ka ngaihtuah let ringawt pawn ka khua har. In kan thlen chuan kalkawngah chaw kan ei tawh bawk nen mahni room ah kan mu nghal dial a, kumhlui thla zan mah ni se kan chau em a, naktuk lamah arsa kan kang ve mai dawn nia Ka nu in a ti tawp, kei pawh inbualin ka mu nghal than a. Lo chhuak teh tih hi Amos a hnen atangin ka dawng hlawl, mak ka ti deuh a ka chhiar nawn leh chu. Khawngaihin a rawn ti leh a, kal lo duh viau mah ila ka hnial phal leh ngang lo, ka ngai ve tawh em bawk a. Tho chhuakin kawrlum ka ha a, muangchangin ka chhuak ta them them a. Gate pawna ka chhuak, gate ka khar zo chiah chu ka hnung atangin min rawn kuah thut a, ka phu zawk mai. Ka ngai che a tih thawp sut chuan tunge a nih ka hai lo. Feli ti rilruiin a lam min hawi tir a, ka mitah tak min melhin a mit chu a sen deuh ram a, zu rim a nam deuh. Zui i nem ni? ka tih chuan a ngawi reng a, a in chiang lutuk. In tawh suh aw ka tih chuan ka lo sawi ve ngawt tur awmin ka hre lo leh deuh a, mahse ka sawi zo vek tawh. Rawn nui sukin, Min la ngaihtuah ve reng tiraw? a tih chuan ka thin chu a phu nghal dup dup a, a hma ang tho khan ka thin phu pawh a la ti rang lutuk. Eng nge ka ngaihtuah lo ang che? ka ti a, ka hnuk a ulh dawn ringawt nia. Min la hmangaih ve tho em? tiin min kuah a, insum zo loin ka kuah let ve tawp. Hmangaih e ka ti a, ka ṭah chhuah vang chuan ka aw pawh a lawi deuh rat. Ka u vangin min ngaidam rawh, mahse ka u ang chu ka ni ve lo ang, engtikah mah ka kalsan ve dawn lo che tiin min kuah nghet sauh a. Khawngaihin min pawm leh la, kan inhrem rei tawh viauin ka hria a tih zawm zat a. Ni e, kan inhrem rei tawk tawh viau a ni. Mahse lo pawm ringawt ila, ka chhungte hian min pawmpui ve angem? Amos, ka ti lawi rat a. Feli, khawngaihin a ti leh a, a aw chang chuan a chap ve tih ka hria. Mahse, ka sawi zo hman lo min rawn fawp a, a vawi khatna a ni. Ka dawh mawl tawp a, ka chang chung bawk. Lungchim zetin min fawp ngawih ngawih a. In la hrang hlekin ka chalah a chal a rawn nghat a, Ka hmangaih che a ti ril ruih. Thaw ham hamin ka maimi chhing a, Ka u te vang hi chuan kan pahnih inkar hi ti chhe lo ang khawngaihin a ti leh sup a, min rawn fawp leh. Rei min fawh hma chuan harh chhuak zawkin ka in la hrang a. Amos, a theih loh, chap chiau a ka tih chuan ka banah a rawn vuan a, Ka u ang ka ni lo, tak tak, ka hmangaih reng ang che, bul ṭan ṭha ang, ngen ngawl zetin a ti leh a. Ka ring che lawm, mahse ka u lakah ka inthiam theih dawn lo asin ka tih chuan a ngawi vang vang. I rui a nih hi, haw phawt rawh, mang tha tiin ka inla hrang a, min rawn vuan leh hram. Mahse inla hrang luihin inchhung lam ka pan a, a kal tawh chu hawi letin ka nuih ver ver a, keipawn ka hmangaih che tiin ka luhsan a. Ka room ka lut chu khumah mu thla hnawkin ka chap chhuak hawk. A rem thei dawnin ka hre lo, tikhan a tawp fel viau chuan ka hria. Chah tur mittui ka nei tawh loh thleng chuan ka chap a, ka khawngaih thlak a ni. Amah leh a naute hnawltu nau ka kawp reng a nih chuan ka u rilru a na dawn a, ka chhungte rilru a hreawm ai chuan keimah ka hreawm mai ang. Dar 20 a ri tep a, thenkhat chu hal pawh an hal tan der tawh. Ka room kawngka a rawn inkek dat dat chuan ka hmai tuai fai nawk nawkin ka va hawng a, ka u a lo ni. A rawn lut a, ka khumah thu thlain a bula thu thla ve tur chuan min ti nghal a, ka thut thlak rual chuan ka kutah rawn chelhin thu tak zet hian, Mambawi, keimah vang chuan Amos-a kha kalsan suh, a hmangaih zia che ka hrethiam vek a, a u chuan thil a ti sual mai thei, mahse ani chu a u a ni ve lo a nia, nui sen sen chung hian a ti a. U ka tih chuan min lo pawt chatin i ṭah lai kha ka hre vek alawm, Amos-a nen in inhmu tiraw tiin min zawt a, ka buk nghat nghat chuan thaw hakin i duhna rei tawh zia kha i sawi ve reng thin a, i duh tur zia pawh ka hrethiam, chance pe la, i tana khuanu ruat a lo ni mai thei asin a ti a, a nui sen sen pah reng bawk a. Mahse u, i lakah ka inthiam thei dawn lo alawm ka tih chuan ka kut chu a hmer salh a. Alex-a ni loin Amos-a lawm inthiam lohna tur i nei lo, fimkhur pui hle la, thianghlim takin inngaizawng ula, a duh che a, nang pawn i duh bawk a, keini in ute vang hi chuan inthen hrang suh u a ti a, ka lo nui ve ta sak. Ka nu te hi ka tih leh chiah chuan an hrethiam lutuk ang, an rin ngam turin awm la, keimah ang mai mai hi chuan awm ve suh a lo ti a, ka nui ve ta ver ver. Ka u chhuah chuan ka phone ban vatin Amos-a chu ka call leh nghal a, a tir chuan a la thei mai lo, vawi nga dawn ka call ngat ngat hnuah a rawn la a, Enge a rawn ti deuh hmuk, ka tihpalh ka lo ti deuh tawp. Ka hrethiam che lawm, hlim takin awm rawh tiin phone chu dah mai a tum a. Amos ka lo tih leh vang chuan enge a rawn ti leh a, ka ngawi vang vang phawt. Bul ṭan ṭha ang, fiah zetin ka ti chhuak a, a reh vang vang hnuah Lo chhuak leh la a rawn ti a, a aw pawh a zangkhai leh vah tawh. Nui hakin thawm dim zet chuan ka chhuak leh ta nghal a. A lo la kalsawn reng reng lo aniang, a bike pawh a awmna ngaiah a lo la awm a. Min hmuh chuan zawi hmel zeta min lo nuih sukin ka va pan phei vat a, min lo kuahin i inchhir lovang a ti sup. Ka ring che tiin nghet zetin ka lo kuah let a, chumi rual chiah chuan sana lian a rawn ri ral ral a, dar 12 a ri chiah. Hal pawh an rawn hal ri nghal dum dum a, mawi ti zetin kan thlir dun ta reng. Ka lawm e aw rawn tiin ka chalah a fawp zeuh a, Timaw ka tih chuan ka bial nui ni leh a a rawn ti a, ka nui hak. Khuanu ruat kan nih hi eng thil pawn min then hran tum se an thei lo ang, inring tawk zet a tiin min rawn fawp vawng vawng a. E, Happy New Year, cha nuih hak a ka tih chuan Happy New Year, tun kum atang hian kum lo la awm tur zawng zawng thlengin kan dam chhung chu min kalsan tawh suh ang che, a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Ni e, khuanu ruat kan ni. Mahni inhriat chian la ngai viau mah ila, kan thinlung inpawh tak hi kan hre chiang dun a, awm dun tura ruat kan ni tih hi ka ringhlel lo. Inkuah dun vawng vawngin halpuah mawi zet zeta an hal chuai chuai chu kan thlir dun vang vang a, khuanu ruat chu kan lo ni ngei ang. Awm dun tura ruat kan ni. We were meant to be. A tawp ta.